Episode thar kan enah ma in Btth tu thiang hlim han ngai thlale photila Korin thon khat bungthum chang som paruk le som basaria Pathian in ni le Pathian tharau nang ma niya a reng ti in relovem ni tu point Pathian in chu ati kholo chuan chu mi chu Pathian in ati kholovang Pathian in chu athiang hlim sia chu in chu nang ma ni in ni intia Pathian tharawina a chenchil kan ni ani chuan mi soi chiat te mi poi soi le Pathian du lo thil reng reng chu hnolin Pathian in adu taka asiam kan ni angin kan ril du le ngai to na engkim mei kan taksa thlengin Pathian tan kan vong thiang hlim tak turani Episode masalam kan hmuto ang khan sol body chu antu soya wang chun a thin rim hle ani chun namni pani hian enge in nui thi in du tak tak ani mo atia sawian chun a venerating chu ti chuakin itan enge mokan sei mei me ni atia sol body chu a thin rim hle aura chu na sa takin a chua I trong tam reuh hle mei in pani khan ka kota in thi khopang ti pain apana stars atek chak tak maina beizui bok an pani chun rang takin ano buma Masih ating na first chuan bodo ka krek lian taka siama slash chu sawian lampan chuan akal zela nui chugin sawian chuan a heavy ruler chu ala chuaka swing chak tak pakhat mangin attack chu a block ta ani sol body hian sawian chu a targeta athil ti the chu chaklo jok nia hriata wangin a bei chun zom zela sawian chuan lo bungin zunar chuan ani dil power mangin alo attacka sol body chuan chu update mangin a blocka Masih atol le dora Zunar chu anunga aron lang le ngal a spear attack mangin aron be zui le a sawian chun a ruler mangin aron attack zui zat bok sol body chu le ata Zunar chuan he sol body 9 star energy body ne hi alan dan chuan a chaklo mel view ani mei thei a chakna tak tak a chhuwa chuan olsam taka hne thei chi ani don lo atia sawian chun chu tiang ani chuan kan ti top watangai ani chu tin attack le tumna pan ngala Masih sol body chuan ian attack na te chu lo bumin chumi hnu an pani chun na sa tak main ain beizui ngala sawian attack chuan sol body chu anung tol tira zunar point ian a chu aron puizui velea masih chu asam takin abum saka sol body chuan technique pakhat heaven and earth splitting slash a manga sawian chuan a sky splitting tsunami technique a mangthung an technique pani te chu in suin chu chuan pok na taka siama chu pok chuan sawian chu hnunglam hla taka anor leta sol body chu thinrim takin a chuaka mase chu ti lai tak chuan zunar chuan attack theina hunram changa neita a spear strike chuan arang kap tang zok mai sol body chu aral veka golden energy core a changa chu zunar chuan ala sawian chu nui sukin a ruler chu ada bauta Masih chu tilai tak chuan anung lama tang chuan hun2 le hun2 te chuan anon attack thut mai sawian chu an khoi fu chiang hlea hun2 chuan nui chungin tuna chuan ishe thiam tong sawian ramsa I beeline ifim khur lawani chuan ramsa dangin anon beyang che atia masih sawian taksa tang chuan lightning ron chuaka anui suk bok anu loka chuan ataksa chu ain thendar ta veka aklon chawalo ni hun2 le hun2 chuan sawian tak tak ani lo ti an hriat chuan anwang ang hle hun2 chuan athanga kan ok le ta ati zunar chuan sawian hian a soidikani 9 star energy core ang thil hmutur wang takhi in pani hian in hnu chiangai lawang ti hi chu wang chuan thangani ti kan hria ani atia ti chuan sawian chu aron langa isoi ang khan ifim khurlawani chuan sapel tu le a sapel me ka te din hun chu olsam takin ein thak theani tin tuna chuan chu tiang che chu ichunga athlengani atia hun2 chu anui suka sawian ifing reuh khop mai ti in a changa sawian chuan mi pani hian thachan ve chung chat ron zui ru to hun rei taka tang khan ka lo hre to cheu tuna chuan in pani ka ti top hun cheu ani to atia chuta heavenly flame chu activate ta hun ia chuan min lo bum the awang mai khan kan hlau chi ti na ni lo kan chakna kan khek me ani ma se thi thlenga in suali du tlat chuan I du thu sam chu kan ti hlotlin sakang che rei lo te atunge nunga tunge thi ti hre thuayang ti in a changa hun2 chuan nui chungin kauna pahin a soidikani 6 star dozun thil ti theina chawi neya chu tiang chakna chaklo tak nen chuan min hne theilo min tha chu olsam ho lawanga lo ti ve lia
sawian chuan muang changin a changa chu adik ani chuan engwai nge kan in hun bel khan in tlan chiata ikut pha I hlo kan in kar hen hetiang khopa power gap hi a om milaringim a star dozun in mei thei ma se I chakna hi chu tiangin aro pui te lua lawe ti in a changa chu thu chuan an pahnih chuan ati thin rim hle a hun si thin rim lutuk chuan keima ngein ka thadang che I to phun a thleng thuai dona tia sawen chu anui suka hall of souls mitam tak chuan a main tha no tum to a pakhat ma an hlo ting lo ani po hi a hlo ting le kherangem I chuan sawen chuan overlord flame pump attack chu ati chuaka chu attack chu a chak le voita po krek a in siam na sa hle a hun ye le hun si te chu an hnung tol ngala hun ye chuan assault change chu activate a sawen a pam chu blockin ati chia ma se a puak chuan an pahnih chuan a pai leng dora hun ye chuan hun si hne na he google na tang lo piang mei chi hi ka lo dangang kala sawen so lo va da bo mak ro tia chumi nuwa hun ye le zuna re chu ein beizui ngala hun si chuan sawen chu ma chon thung hun si chuan nangni pahnia wangin ka kut ka hlawa tuna chuan phuba ka la khun ani ta ti in sawen chu thin rim takin a beya ma se sawen chuan osam takin a bein a piang alo bum sak veka a heavy ruler mangin alo block sak bok an pahni in kara in beina na satak a chuak zuya sawen hi 6 star dozun chok ni ma se hun si 8 star dozun chu hne takin a beilet theya hun si chuan thin rim takin sawen alama sword blade chair sen lo a thlo tir ta ma se sawen chuan a sky splitting tsunami slash mangin account tara a blade zong chu vai khata ati chheveka tu slash vek chuan hun si lam chu apan nga zat bok hun si chu hlataka atol le dora sawen chuan chak takin hun si lama pan zuya hun si chu in siam rem na hun pe ka du lo ahma rang taka langin iana chuan hei I theina nei chunem ni ti in a heavy ruler chu hun si om zona chuna vai chawa ma se hun si chuan a sol kan mark chu alo activate a taksa atang chuan a chakna na satak a chuaka chu chuan sawen chu a hnung tol tira hun si chuan nui chungin sawen ka hall of stars clan mark muturin minmor luya enge ka ti the chu I hmuang nang chuan 6 star dozun level thil ti theina chawine ya I chepo a hmu nom hle ma se idam rei to don lo tia sawen chuan makti hmel takina enah hall of stars clan mark mo ati hun si chu anui suka chu chin chiana hmang chuan midlian taka siama chu chuan kongtin renga thil ti theina hlom tak a pe chuak ani chuang takin imang ang mayem ni sawian kan clan mark technique nuaya thi hi chawmoina ani zokania atia he clan mark hi khovela secret technique chak ber polani ka chakna ti pun mei ba ka man zon nuwa po keima ngong min siam lo midang angin energy ka hlau don lo chu wang chuan nang ang clan lu cheto saw clan mi tan hian hne thei ka ni lo atia sawian chuan hun si thil ti thena chu 9 star dozin level a kai chho to ti angai tua hei hian ama hung le ta nei lo ani chuan hall of souls clan mark thil ti thena chu a hlom tak set don ani atia hun si chuan tuna chuan hall of souls do dal tu ti chunga thil thleng chu ka nt rang cheu ka thil ti thene eng ang taka chung nung ber nge ani tak tak ti po ka nt rang che ti in sawen lama chuan chak takin a thlo phei thut meya sawen chu a heavy ruler moin alo in venga ma se hun si chevel chu arang a sawen chu a hnung tol angai le ta hun si chuan a be chun zom zela kil ti me tanga bein sawen chuan a thei ang tokin lo bum ma se a boi hle sawen chuan a thei tokin a attack le ta ma se hun si chuan o sang takin alo bloka anui zat hle bok ye te ka hin chakna engma om lo mi ti in hun si chuan strike rang takaron chuata sawen chuan a 3000 lightning movement hoina buma ma se hun si chu tuna chuan yen ain apower chu 3 star zetin asang to zokani sawen chu a hnung tola wangin hun si chuan final blow nara phlak tak mai chu tumina in pot saya ma se chu ti lai tak chuan sawen chuan a heavenly flame technique skyfire 3 mysterious change to activate ta aura chu a puak dara chakna chu na satakin asang chhota hun si an block thailo strike chak tak pe in a ruler mangin hun si chu alo sat bur meya noi lam hlataka atol le tora hun si chuan sawina thilti thena chu a hmuwa amang ang hle skyfire 3 mysterious sense wang hian sawina chala sauklan clan mark aron langa alang kim lo na chungin hun si chuan angai to chuaka rin lo me je thian khi sauklan chin chian ani em a theilo
Southland te gold bloodline chu hun rei takal ta khan ti bora la ni to clan mark po nei to lo turani engtinge clan mark hi ala nei thea tia mase sawian hian an ancestor Southzone siam Skyfire 3 mysterious change technique chu activate awang chuan achala chuan chin chiana alo lang mai chawani Southland mark tak tak ero ala ni lo technique manga achakna pun bela wangi sawian speed chu na satakin asang chhota hun si chu rangle chak takin a bei zui le hun si chu in veng theilo sawian chuan a oma te a hnunga te a heavy ruler chuan a hem chor chor maya hun si chu leilama tla thla in chuti lai chuan mountain breaking seal chu iana chuan activate ta hun si chuan a sol pump mangin block atuma seal ma saber chu alo block thei mai mase sawian chuan chunglama tangin seal dang a chhuale ngala hun si chuan a hun taka adang theilo seal pahni na chuan na takin aron deng ta liam na takatura noilam pangle a chuan a ra thla chuti lai chuan zunar chuan ani dilpor mangin hun ia chu alo be meka se hun ia chuan a bum thei hlawa hun si chu lo tho chokin thil om dan chu a thalo hle ti angai tua chulai huna an thi mai chu a hla om hle ultimate technique man me ngai ani ti a clan mark chu activate a fear aura chu wana a the dar ta energy wave chak tak ron pung khomin chu chuan voi crack lian tak asiama a chunga tang chun join ai engmoi tak aron langa kulian tak pahni chuan van bo ruak chu anron tike sama sol body lian mma pakhat a kau chuak ta ani sawian chu anui suka ithil ti thena jongjong i mangdon mo atia sol body lian mma chuan thom ring takaron chua ase sawian chuan a hlau eilo sawian chuan kha khai ti thei jong chu mo ni mi chak lo jok hian engthil mak nge a siam thei ti ka hmu ti rang che atia a heavenly earth puppet chu a kau chuaka 1000 level puppet dang jongjong po kau chuakin heavenly flame tin nen chuan a zom khom ta puppet jongjong chu in zom khomin heavenly earth puppet pakhat ang alo ni ta a thil ti thena chu na satakina tipunga a pianzia chu a thak dang lam vek pok hun si chun a sol sel tar mark pang mangin alo beya ma se heavenly earth puppet chuan sol body chu chak takin aron charsa pas na tak mai peya ya pansin energy wave na tak siamin puppet speed le chakna chu anasa zual so sewa puppet chuan sol body chu alu ate anek sia sia mai hun rei lo te chungin puppet chuan sol body chu ti cheveka chumi tang chun energy wave chak tak ran puak chokin hun tin renga adar veka sawian chu alom hle ka heavenly earth puppet hi tuna chuan athil ti thene aro pui to tak setani 9 star dozen po adole thei to a level po 9 star dozen ani to nge yang atia hunji cha to tak chun athil mu chu a oi theilo engtingi he tangwal he tiang puppet chak tak hi anei thei ati chan bo tuma ma se puppet chuna zui lo thei lewin a beilet le angai chuti la chun zunar chun hun ia chu ala be renga ma se voi le khata an bula chun thlepuina takalo tle tana chu chuan chu hmuna chuan crushing pressure a siam ta zunar chu makti mel je thian revak lo ding renga a hlom zia chu a chiang hle hun ia po hlau thong hle a zunar chun sawen chu ngai ven vatin alama a thlok phei vata thlepui hlom tak laka tang chun a hroi bo ta heavenly earth puppet chuan hunji chu na taka alo be meka hunji chuan belet le atumlai chuan puppet chu a bauta sawen chun puppet chu apula ala leta hunji chu boise thian han hoi kola kha sawen kha khoya nge kalati ma se chu ti lai chuan thlepui lo thleng tur chu a hmuwa a hlau thong ta hle me a chan chu he thlepui na aman te hi an tam chuak ngai lo hun ia hne na chuan he ta tang khian kan chuwa ta ngai chu ti lo chu kan thia ni mei atia ma se a hoi kwa chuan hun ia chu a om to ho lo alo tlan chuak dei to alo ni chu chuan hun si chu ati thin rim hle a du thang tur om lovin ani po chu atlan cheve ta sawian chuan zunar enah in be ban san tur khopin thlipui lo hle chu engtiang chi a hlom nge ani azota zunar chuan heavenly tom chunga chena thlen tu great energy storm tia hriat ani thua soya 1009 star peak po he thlipui hian amana ni chuan andam chho theilo tur thua soi bok tin he thlipui hi kum som dana vai khat chau alo lang ti a soi boka anton fu a bei se ngai lo ti a soya ler pahni na an om chung chuan lo om vio ma se ler pathumna an lut the ni chuan kan him to anga tia chuti lai tak chuan ien kanami huwa zuan le huwa ji te chu an hnunga chuan an ron thleng ve boka huwa zuan chuan unau pa ian in speed a thale mei
kan ma in lo reng to a atia sawian chu ani suka za takin chi baya boka in speed po chele ne matia wazi chuan sawin thil ti thena apung ti a hre chuan makati hlea ani chuan ni engemaw zat kalta khan 5 star dozun level a chawi oma tuna ma yo son le to ani mo atia sawian chuan in ngai tlom takin kawani iwang mai me ni ti na changa wazi chuan ni chungin iwani iwang mai me chu ani lawang midang lam tak ini ti kan hreve kalom vani iwang chewin hetiangin tu main ma an suan thut theilo atia chuta huwa zuan chuan athu sei chu alo pachata horror sauce ami te pahni an hnunglama an ron hnai ti a hre thei ti aswaya sawian chuan huwa zuan hena chumi te pahni chu an lo in be pui rep to thu shrilin an hne thei don lai takin thlipuina taklo te in chu chuan engkim aron ti boi vekani atia huwa zuan chuan hun2 le hun1 te nen an in be awangin maka ti hlea an din hmuna tanga thlir chuan hall of sauce te chu nasa takin an chaklo jok ti po a hre thiam sawian chu afaka unaw pa ian ichakna hi tu main an tluk lawani ma se he thlipui hian heavenly tom layer pani na kan chung chuan minron zuya ban san don lawa chuti rualin layer pathum na lu po aol sam don lo chu wang chuan kan tan ho angai don ani enge ingai dana tia sawian chuan narem tia tan ho chuan thil ati ol sam don ti asoya an pali chuan chak takin malaman panta wa chuan le huazi te hi 8 star dozun level ve ani heti la hian mun danga chuan hall of sauce mi hun2 chuan ian clanami mi pahni te so sawian te an tang ho don ni ina lang ti ina soya hun2 chu anui suka relo te chung chu thlamong takin omro se ma se layer pathum na kan thlen huna chuan an chamtur chu a che khopanga tia chu bhina chuan a sin chu heavenly tom layer pathum na main gate a in thak ta gruklana black submerged army an general pathum le commander pakhat chu chuta chuan an lo thleng to a an zinga chakber first general king yang dozun 9 star po atel ve boka an mi ho hi an chaklom hlea midang pathum te hi an level le an ming han choi chiang lokila hi gu hua second general 8 star dozun level ania ti chuan hi third general gu sing 8 star dozun thawani pakhat le hi longa an chuan laya ianan game a khelpui first commander guzen 7 star dozun level kha ani guzen chuan tlan sang ai o zong chu heavenly tom hun sang an kal dar vek ti asoya ma se tuna chuan mi zong chu layer pathum na lu na lampan hian an local mek to ngai anga tia a chan chu energy storm chuan chu lam hoya anor li wangani chu energy storm ma chuan tu po an tang ani chuan an thi ngal vek anga tia gu hua second elder chuan layer pathum na lu theina an pal tlang tur barrier chu tuna chuan crystal angchi solita achang vek ti asoya hetiang hi ala thleng ngai lova an ti chiat theilo awang chuan an pali chuan an lu theilova chuta chuan an tang ta ani gosin third general chuan lungai angai lo ti alo seya first general king yang kan bula a oma mi zong an lo thlen huna akai ruanein kan energy chu kan zom kho manga layer lu na dal tu chu kan thi che theyanga tia ma se tuna hian he layer pathum na dal tu barrier honnan hian chakna kan mang tam lu tu kan i chuan kan lu huna thil om dan chu a har sa hle theya chuta chuan hlom tam tak kan tok thei chu wang chuan kan energy kan hman na satlo angai ani atia heti la hian sawian chu zunar wa zon le huazi tine anon thlenga zunar chun king yang hena big brother energy storm chu alo thleng thoi don engwan nge heta hin in la omrenga tia king yang chuan heliar dal tu barrier hi achaklu tuka ti chetur hian midang anron thlen hun kan nga kan ni atia zunar hena chuan engtin nge i om har sanai to gemni engwan nge helai lo thennan hian hun rei taki manatia zunar chuan ka thrai heavenly toma kan lu nu khan hall of sosami ti khan milo ti boya na setakin kan in be ani atia chu thua che chon king yang chu a thim rim hle meya chu ui pani chon anron bengam che amo ati guzen chuan hun le hun si te chuan guklan tanga mung dama hole an tum to lo ni ina lang lo ti ve bok alung oi lo hle chuti lai tak chuan portal pakhatain honga yoklan member pani le chuan sang mi chu anon thlen bela yoklanami yauzin chuan heta hian engi in lati renga atia leklanami te po anon theng bok leilua chuan za ta king yang hena big brother hela hian engi in lati renga lo ti vele king yang chuan boina engi mokan neya
chu wang chuan midang zong lo thlen hun kan ma angai ani atia ilai tak chuan guzen chuan mi pahnih hun ia le hun si te po an lo thleng ngai ti a hreta chumi nu revak lawa chuan an lo thlenga an taksa hliam chu ala dam lawa zunar le sawen te khan hliam na tak an hnu chia kha ala lang chiang hle nei klanami leilua chuan big brother tuna hian klan ai o zong kan om to a chu wang chuan kan lu a hun to ani ati ase guzen chu hun ia le hun si te laga chuan alung oi lo hle a man hnu angai lo gu klan te boina chu heng ui pahnih te nen hian kan chin fel phot angai ati a hun ia chuan guzen tuna hian insual bol hun ani lo energy store maron thleng trap to tuna hian kan inti boi ni chuan midang zong nunna atana hlom don ani ti ina changa yana le zunar te chu guzen akma anron dinga zunar chuan guzen hena tun hi insual hun chu ani lo alo ti ve bok yana chuan zunar hian a soi dikani tuna hian third layer lu na energy barrier hi ti chiat ma saka ngai ani chumi hnu heng hol of source mi pani te hi an phu tok lom man chu kan pe theyanga tia king yang chuan yana thil soi chu tha ti in arem tia mi zong hena energy storm thlipui laka tang hian kong khat chau tlan chu adana ong layer pathum na kan lu wa tanga ani ma se helu na barrier hi achak le a mi pakhat chakna ti chiat the ani lo chu wangin he kong hi hong turin kan vain kan thok ho vek turani atia leilua 7 star dozun chakna nei le midang te chuan za takin unau paking yang ithupe hi kan zom du veke an tia yauklana yauzing po in kan yauklan point kan thlopang che aron tia ti chuan episode chu heta hian a top ta ani Thursday zana kron da don lawa pathian in ramati ni chuan Friday zana ron da kalau tum le don nia